Footballer beisei anga khel pha ta lo te, khawvela infiamna zinga lar ber leh tuipuitu ngah ber chu football hi a ni a. Tuipuitu a ngah ang ngei hian talent nei tha tak tak an lo chhuak tawh thin a. Khawvelin an inkhel lai hmuhnawm ti em em a thlir tam tak an lo chhuak tawh a ni. Chutiang karah chuan talent neih ringawt hi a tawk lo tih tichiangtu inkhel thiam tak tak an awm ve tho va. An rawn lar chhuah tan tirh a hahipa an sawi zingah an theihna anga khel chhuak lo an tam em em a, chu chuan talent ringawt hi a tawk zo lo tih leh tumruhna leh taimakna a ngai tel nasa tih te, khelhna club thlan fuh leh vanneihna dang pawh neih tel ve a ngai tih a ti chiang awm e. Player tam takin an dream ber chu khawvela club lian ber bera khelh phak a ni a, tam takin an khel pha ngei reng a, mahse an chanchin chu a inang lo khawp mai. Ropui leh zualna hmun atan hmang an awm laiin tlak hniam phah rawih rawihna atan leh an football career in a tawrh phah hial te pawh an lo awm teuh tawh bawk a ni. Footballer zinga an talent that dan leh an career tanna a an chet that dan ngaihtuah a beisei pha zui ta lo te lo thlir dawn ila. Pakhatna Michael Owen He Lisa Owen-a hming a lang ve hi a awm lo kan ti deuh pawh a ni mai thei a, mahse a rawn lar tan tirh a a ropui dan leh a thiamna te ngaihtuah chuan fans te beisei angin a khel tluan lo tlat a ni. Kum 18 mi chauh ni chunga 1998 World Cup-a an hmelma hlun Argentina laka England tana a goal khung te, kum 21 mi chauh ni chunga 21 a Ballon d'Or a dawn te, 1998 ah vek kum 18 mi ni chunga Premier League Player of the Year a dawn te ngaihtuah chuan a hnu lamah hian a thiamna leh theihna ang hi a khel chhuak zo lo tih phat rual a ni lo. Kum 20 a pelh hnu hian a hma kum thum chhunga a ropuina kha a pha ta lo em a ni. Premier League bikah hian Liverpool tan 1996 atanga 24 chhungin goal 180 zet a thun hman a. Kum 1998 atang khan 24 thleng hian Liverpool tan kum tin top scorer a ni ziah a. 24 ah Real Madrid in an lak luh hnuah kum khat chhungin La Liga ah vawi 36 inlanin goal 13 a thun a. Bench atangin a lut ngun hle a ni. Inhliamin a tibuai nasa em em a, Newcastle United, Manchester United leh Stoke City ah te a khel kual leh a. Teenager a nih lai boruak kha a pha thei ta ngang lo a ni. Inhliam nei ngun lovin Liverpool ah khan khel chhunzawm hle hle bawk ta se, a ropui zual zel tur a ngai a ni. Vanduai vang leh duhthlan sual vang a inkawp a ni ber mai. Pahnihna, Robinho. Robinho phei hi chu mi in Pele nen an khaikhin mai ni lovin amah Pele ngeiin Pele thlaktu tur tiin a lo sawi hial kha a ni a. Kum 60 a niin 1999 khan Brazil League sang berah Pele a khelh thinna club Santos-ah ngei mai khelin league title a lakpui a. Pele khelh laia an champion hnua an champion leh hmasak berna a ni nghe nghe. 2005 khan Santos atang hian Real Madrid chuan an lei a. Real Madrid tan hian La Liga title pahnih a lakpui a, goal 35 a thun hman a. Mahse 2008 khan Manchester United atanga Ronaldo lak luhna tura a mana bet tel turin Real Madrid hotuten ruahmanna an siam a. Chu ruahmanna a tlawlh hnu chuan contract thar a ziahpui tum leh zawk mah se a lo lungawi lo ve leh tawh thung a. Chelsea-a luh a inbeisei laiin transfer window tawp niah Manchester City-ah a lut ta zawk a ni. Manchester City-ah hian season khatnaah chuan a che tha khawp mai a, City tana Premier League-a goal khung tam ber niin goal 14 a khung a, mahse season hnihna atangin a tla hniam tan a, inhliamin a tlak bawk a, season chawhma lamah game 12 chauh khel theiin goal khat chauh a khung a. A inhliam vanga a khelh tlem bakah hian an manager Mark Hughes a zah loh thin avangin duhsak a hlawh loh phah bawk a ni. January thla phei chuan transfer window laiin Santos lamah bawk loan in a kal ta nghe nghe a ni. Ngai a awh thei tak tak tawh lova, club pasarihah khel kual lehin tunah hian Turkey club pakhat Istanbul Basaksehir tan a khel mek a, a lar tirha a ropui tura beisei a pha ta lo hle a ni. Pathumna, Gaizka Mendieta. Kum 1999 atanga 2001 vela La Liga leh Champions League en thin te chuan kan hre vek awm e. Valencia khelin a khel tha em em a, midfielder ball thiam tak ka ni a. Kum 1998 khan a club Valencia chu Copa del Rey-ah a champion pui a. Hemi tum phei hi chuan an kalkawngah Barcelona leh Real Madrid te awm ve ve in an lakah hian goal a khung ve ve hial a ni. 1994 atanga 2000 season-ah chuan an che tha hlei hlei a, Champions League final lutin Real Madrid an hneh lo ta hlauh zawk a ni. Heti chung hian Mendieta hian European Midfielder of the Season lawmman chu a dawng pha tho a ni. A kum leh 2000 atanga 2001 season-ah pawh chuan Champions League final an lut nawn leh a, Bayern Munich lakah penalty shootout-ah a vanduai zawkah an tang leh ta a. UEFA Best Midfielder of the Year lawmman erawh a dawng leh ta tho a ni. Chutiang khawpa midfielder tha nih chhoh mek avang chuan hetih hun laia club hausa tak mai Lazio chuan 2001 transfer hun laiin dollar maktaduai 50 in an lei a, a hun laia player man to ber parukna a ni phak a. Mahse a beisei ang chu Lazio ah hian a ni phak ta tlat lo mai a, midfield ah chuan Pavel Nedved leh Juan Sebastian Veron te a nek chhuak zo lo va, club tan hian khel tha vak lo mah se 2002 World Cup ah chuan player khel tha ber te zingah thlan a ni pha hial tho a ni. Season khat chauh hnuah chuan loan in Barcelona lamah a kal ta a, hemi season 2002 atanga 2003 ah hian Barcelona tan chuan start pha deuh ziah mah se La Liga table ah chuan parukna an ni pha ta tawk mai a ni. 2003 atanga 2004 season ah chuan Atletico Madrid leh Athletic Bilbao te pawhin lak luh duh hle mah se England a khel a duh avangin Middlesbrough lamah a kal ta zawk a, a season hmasa berah League Cup chu an chawi nghal mai a, mahse a hnu lamah chuan result duhawm a nei zui vak ta lo va, hetah hian 2008 thleng khelin a ropui zui vak ta lo a ni. Kum 2008 khan professional football khelh a chawlhsan thu chu a puang ta a, Valencia ropui taka kum thum ve lai hun hmang thei heti tak maia a chuai zui ta hi a that tawk loh vang nge a vanduai vang ni zawk ang le? Palina Niklas Bendtner, A pu hlui Arsene Wenger-a meuh pawhin dan hleih theih loh khawpa striker tha tia a lo sawi thin Niklas Bendtner-a thlen chin chu kan hriat kha. Wenger-a vek hian Bendtner-a a la naupan deuh lai khan ball kangah a tha a, technique hriam tak, tlan chak tak leh che vel dik tak a ni tiin a lo sawi tawh bawk a. Hetiang taka manager ropui takin a fak thin hi a ropui zui lem lo hle a, amah phei chuan Denmark Zlatan Ibrahimovic-a niin a inngai hial e an ti. Tum khat phei chu Arsenal psychologist-in player ten confidence an neih leh neih loh ah te leh anmahni tha an intih tawk dan zir chiang tura zawhna a siam a chhana result ah phei chuan Bendtner hian point 10 a hmu a, he test hi point kua thleng bak awm lo a ni a, chuti khawp chuan amah hi a indah sang a ni. Mahse a zuih ral a tih theih deuh thaw a, Arsenal-a a awm laiin chet that chang nei leh zeuh thin mahse fak hlawh tak tak tur khawpin a khel tha tluang rei thei lo va, Arsenal a chhuahsan hnuah Europe-a club hrang hrangah te khel kualin tunah hian an ram Denmark club lian FC Copenhagen-ah a khel mek a ni. Pangana Freddy Adu. Kum 14 mi a nih laia The Next Pele tih hial khawpa an chawi lar thin a ni a, beisei a sang khawp mai a, mi tam takin football thiam bera an ngaih Pele nen meuh pawh an khaikhin hman hial a ni. Ghana a piang niin USA khua leh tui a ni thung a, USA football club-in contract an ziahpui zinga naupang ber a ni a, khawvelin a thlir rawn hman a ni. Mahse a theihna angin a khel chhuak pha lo hle a, a club khelhna a awm ngheh theih miah loh bakah club lian a hlawhtling tur khawpin discipline a nei tha lo niin an sawi thin a ni. Club hrang hrang 14 tan zet mai a khel kual tawh a, a khelhna hnuhnung ber Las Vegas Lights FC chuan 2018 khan an release a, tunah hian khelhna club a nei rih lo a ni. Pele nen hial pawha an khaikhin hman chu kum 24 mi lek niin khelhna club a nei tawh lo a nih chu. A discipline chhiat vanga a nih tur ang ni pha lova ngaih a nih piah lamah a naupan deuh lai hian an sawi u chuak ve deuh hrim hrim a ni thei angem? Parukna, Bojan Krkic. Barcelona Academy, La Masia chhuak niin kum 17 a niin first team tan a khel pha der tawh a, hetih hun lai hi chuan Messi nen pawh khaikhin an ni fo thin a, kum 17 a nih laia Barcelona first team tana a inlan khan La Liga a khel Barcelona player naupang ber nihna chu Messi a rawn chhuhsak a, a hnu ni thuma Champions League a a inlan leh khan Barcelona tana Champions League khel thei naupang ber a ni leh a. Hemi kum veka La Liga a Villarreal lama a goal thun vang khan La Liga a Barcelona tana goal thun thei naupang ber a ni leh bawk a ni. 2008 a Champions League a goal a khung khan kum 1990 leh a hnu lama piang zinga Champions League a goal khung thei hmasa ber a ni leh bawk a ni. Chu mai a la ni lova, a debut season ah chuan goal 10 khungin Raul a record lo ding lai chu a rawn khum a ni. Hetiang zawng zawng a nih theihna chhan hi a thiam vang tih loh rual a ni lo. 2011 thleng chu pangngai takin Barcelona tan hian a khel a, goal pawh a khung nual a. Ibrahimovic a kalsan tak, jersey number nine pawh a ha pha hial a. Mahse striker tha tak tak Messi, Pedro leh David Villa te chuan amah aiin rin an hlawh zawk telh telh a. Thil chiang tak pakhat chu an khelh dan style leh an pian hmangah Messi nen khaikhin an hlawh em avangin chu pressure chu a zo lo a ni. 2011 July-ah chuan Roma a lut a, match 33 ah goal sarih a khung a, season khat hnuah AC Milan lamah loan in a kal leh a, league-ah vawi 19 inlanin goal thum a khung a, 2030 ah chuan Barcelona lamah bawk a kir leh a, a khelh regular theihna hmun tur a zawng reng a, hemi kum vek July thlaah chuan Ajax-ah loan bawkin a kal leh ta a ni. Match 32 ah goal nga a khung hnuin Stoke City lamah transfer pangaiin a kal zui ta a ni. Heta tang hi chuan hriat a hlawh loh ang reng viau a, a tla hniam ta telh telh a ni. Tunah phei chuan kum 20 pakawmi chauh niin MLS club Montreal Impact tan a khel vel ta mai mai a ni. A inlar tanna ropui ngaihtuah chuan a vanglai a rei lo ta hle a ni. Pasarihna Alexander Pato, Brazilian club Internacional atanga rawn lar chhuakin kum 16 lek a nih laiin 2006 FIFA Club World Cup a champion pui a, Hemi kum hian game 27 ah goal 12 lai a khung a ni. August 2007 ah AC Milan in an lei nghal a, 2009 khan game 42 ah goal 18 a khung vangin Golden Boy lawmman leh Serie A Young Footballer of the Year lawmman a dawng a, 2011 season ah Serie A title a lakpui ta hial a, game 25 ah goal 14 a khung a ni. Hetih lai hian kum 21 chauh a la ni a, 2011 atanga 2013 hian hliam neuh neuh a nei avangin a tla hniam a, 2013 ah Corinthians ah a lut a, heta tang hi chuan a lar tirh a, amah a beiseina lian tak awm kha a hlen chhuak zo lo ta telh telh a. Europe ah pawh a talna pawl tur a ngaih kha Chelsea leh Villarreal ah te kum khat ve ve a khel zawk tih loh chu Brazil lamah a hun a hmang tam a, kum 27 vel lek ni chungin Chinese League lamah te a han khel lawp lawp a, tunah chuan Brazil club Sao Paulo tan a khel mek a, kum 30 mi chauh a la ni. Chutiang kum lek la ni chung si a, tuna a khelhna club hian a tira beiseina a phak loh zia chu a hril awm e. Awle khati kha tun tuma footballer beisei phak lo te kan rawn sawi theih chu a ni a, a remchang a nih chuan ni dangah footballer dang beisei phak lo te chanchin kan la sawi belh dawn nia.